chỉ bay lê với cú lê khóc bụi bạc hạt chuan mi Hausa thằng mày hi anoma an nu ba chuan in ro bụi ta ka cheng in an dua phiang nei the ma se an nu ne ro a him ngai reng reng lawani eng thil po ti in khoi muna po kal don se an nu ba chuan han ti dun mel mel mo han nui dun mo an ne ngai meu lawa trong kam tha le hoi hom ta ka hanin biak po hi an ne ngai lawani tu khat chu Chhiahllawh pakhat hian nu zuk ne na chuan meichhia hi ron hruain aron in hmel hria thir ta a kapi ani hi Martha ini in chaukalama e rong bol tu ani don ani ti in aron shila ani chuan thakha chung vel ai siam te kalau en chin velanga chuta chuan kalunga ti oi via wani le angitin thok tu ring kan la don ni a alo ti a chuti la chuan apachal Henry chu chulai hmuna chuan local ve mekin alo ti ding ta a khoyang e kaldon ti in alo zota Henry chuan khoyang in vak chuangang na ka thok don ani mai alum enga nge min lo ko tin le thin ni katlai tu em hi mole ti in alo chang ve le boka an pui chuan ma se vo in chu bazara min kalpui don ani lom ni lo ti ve le in Henry chuan kar maza luka bazara chuan ka kalpui to che khamule thum no le bek te tleu te po ile nem to em kha alo tia an pui chuan ka thum no chau kan le bik love isu tur te po kan le ve thawalum chu ba ka khaminia kan thil le hau khan ka du thu an sam lawani zan na party na kalkatoma chu da hak tur chu ka du lum tin alo sei ve le zela Henry chuan poisa thok chuak tur hian engtiang takin gen na ka thorin thin engai dua ve nga em haulam tak amang ral rem tur in lawasin alo ti vele a an puila chu alo ngoi mai du bek si lo i omlo reng awanga ka khua har thin tur zia the i chuak reng mai hi katana nin om tur zia the hi engai dua ve nga em chu ba ka izum don na in ma zo na ta na izum don pui te nu pui haute chian cha lo siam dum po hi katan hian na ha thlak le hau tak tak ani ve thawachin eng ma ti lo anga chuan me choi bek suang che alo ti ve le che ka chutiang chu an no pa inkar borak chu ni in ato ve ve ma chuan tloman tum si lo zum tam tak nei ma che an hlim tak tak ngai lawa anin nial reng rengot mai ani anin chunga Chhiahllawh pakhat chauka i rungbol tura an lak thar tak Martha te nu pa ro chu Rethei tak mai ni ma che an nu pa chuan an hlim dun em mai thunga tlai khat chu Martha i an na thona changa ina ho chuan chauka chuan apachal chu lo tu in Martha chuan ilo ho tuelo an tia apachal chuan o vo in chu tlemin kan bang ma dewa ka ho ma bo ka chuwan chuan kan pui du tak tan e tur tui ta kalau chiam sakani ti in alo changa ai tur chiam sa te chu ple da chuakin Martha chu e chen turin atia Martha chuan hantem chinin ithiam lu tu kalom alo tia apachal chuan chiang takin han chui te iti dervian mai ne lo mo lo ti in Martha chuan ichiam tui khop mai chi tlem hantel pheilang chuan khai khan ala tui le zwa chu kang alo tia apachal chuan ehe chi kalau tel thei ngel le pe kan mo ke hi chuan thil ka thei ngel reng mai chu ni hi atia Martha chuan nilove du tak lim tak amin siam te special tak amin sia thir te hi I thei ngel ngai reng lawa katan chuan englai puin pachal thaber in chiang ani ti pa chuan apachal chu awakwa ta a chutiang chu ani tin hun man da ni in anu pa chuan anin shithiam to na anin mangai em a thil ti swal pal an nei po in hawa in nyal ngal mai lovin thadakin anin shil to na an thil ti anin hlut sak to nin lom thu in shil te an she ngai lawa chutiang an ni wang chuan anu pa chu Rethei in tere te maya cheng ni ma se nu pahlim tak an ni thung chi ni
Henry te in lama ve thung chuan poisa tam tak hlo chuak thinin anupui chu thilman tau tak tak mai te leizak reng ma se anupui chu a hlim ngai chuang lawa abazal laka chuan lung oi lo na tur ala shereng zel thawa an upa chuan anum dun do chuan hlim taka ti ti le nui dun te an ne khat em a haute te a chuan in hial an tan ngal zel ani Laya chuan an nupa zanria an kil dun la chuan Jona chuan Marthai chu an na thona chu nuam ti le ti lo te a jota Marthai chuan a shum lem lo ve anin chu lianin a ro pui em a nu ber chuan a pindan chunga chuan thum hnu te in chena chetin reng mai anga em a engtin mi khang zung zung kha a hak sian zuk le makati khop mai atita a abasal chuan ani chumole mi te hi chu an Hausa ema in le lo ro pui tak taka chengin an dua piang an le zel mai chu ni hi alo tia Marthai chuan ma che modu tak thil enge moni sha chua ka nei pha chin ti pa chuan abasal ke anga chuan avakal ta a abasal chu ahnung lama tang chuan vako in du tak nang ka nei che hi kawane zia kan che chua ka ni atita a abasal chuan engtin mo tuna cheu iwane zia hi ilo in che ve chawa mo ti chuan alo fiam let ve boka annu pa chuan in le lo ro puya an cheng lawa e tur tu nai le man to tak tak po an le ve phak lawa ma che annu pa chuan anin mangai to na anin sha thiam ton em awang chuan an hlim tlata chu wangin an thilei piang mai chu tui ti takin anei dun zelani Henry te in lama ve thung chuan anupui chuan eng thilama chuan lung oi na tak tak a mu zau ngai lawa a phun chiarin soi chel tur a she em a an parda zar man to tak tak mai te po chu ama in adu nge ale ni ma se re lo te a chuan aning le ngal zela a ina na thuk tu pakhat ne na chuan parda chu hli vek turin lung oi lo tak chuan a shela chuthila chuan Marthai chuan a thingpui in tur chu ron chu yin pindana chuan aron kalve ta a Henry no pui chuan nangkha enge ron ti don alo ti hlura Marthai chuan kapi I thingpui in tur karon be don che ni a han ti chuan Henry no pui chuan thingpui chu han en wang in a mela tang khan a tui hmel lo rutuk ka in pe lo la son le ngal vat ro alo ti le hlur maya Marthai po chuan ole kapi tia suin po na chuan kal chuaka in lian le ro pui tang maya a cheng chung po a lung oi na nei reng lo mai te a him mel mu tur a mi lo mai te chu makati ta ka zetani varanda awa chua chuan wan chunga apasal ma kan midang ho chinga na alo thuk vela chu azuk muta a makati ema wang chuan akia chuan azukal veta a mark enge helai huna hian ilo ti ve don ti in azota maka chuan loni var chung chuan ron surprise chile ron ti hlimche katum mole alo tia Marthai chuan ma che ngidanga ila thungai chi lawa thil iti kholo zo vik mayanga sin lo ti le in maka chuan ateu lo mai he khopui chunga hian huan en kol thiam ber kanilum ti in fiam thuti tak devin alo changa Henry no pui chuan anin chung varanda tang chuan an mani chu lo thlir rengin abula Chhiahllawh hne na chuan Marthai chu zoko tu le an hne na rang taka kal tura shil turin atita a ti chuan Marthai chu Henry no pui hne na chuan man hmu taka lo kalin ani chuan midang ne na in be mai turin amni lo ka pek che izom thulutuk itna iril ro pero ti in alo hawa Marthai chuan kati palani kapi ma ka kha ka pasalani a helai hmuna na thuk ve don ti min shillok si lawa ka muthut kha makati ema chuwan chuan akianga ka jukal lokani ti in thilom zia chu alo soi fia ve ngala Henry no pui chuan atuk in na thona lama ke le turo
chung thil chu min shil vek kher angai lo alo ti le hluk hluka chumi tu chinga chuan mar thai chu alamu thila chuan akia chuan ma ka chu alo kala pangpar tharlam sar mai moi tak mai hi thil pe ka tan aron ken saka mar thai ne na chuan happy birthday kanupui du tak ron thi in mar thai chuan kalome mak atia pangpar chu la in avan rim tui tak amoi bok si thi in lom thu ashil zui boka ma ka chuan du tak ipian chama hian thil hlu le special tang mai pek che ka cha kem ema ma che he ba khi ti sak thei che ka nei si lawani e jong bol na tur thuk thar e o zia po ka shia a ma che kan poisa khol te ka han enin thuk thar le na tur dai kan lo na nei si lawani poi ka ti khop mai adita a mar thai chuan nilo du tak tu na kan thuk man lai po hi ala thalu tu kalom chu wang chuan chumi wang chuan eri ro lo ti shom reng chuang che alo ti wata ma ka chuan ma che du tak i o zia ka Chhiahhlawh alo ti le po chuan mar thai chuan nilo ve tu na chuan ni ri lo ve nei thei hun kan la nei ve mayang ka pian cham thil pe ka ta na ka du ber chu enge ni i she du im i hlim mel ani e tite zanin tlai chu kan na kan ban ve ve hun na kan mun ngai na em maya khan kan kal dun do nim ni ang kan kal kha tu e mai ti in abasal chu asom ta a ma ka po chuan ole te reng mai chu rut na thata kani lo ho ma deu ka tum do nia alo ti ve boka Henry te in lama po chuan Henry nu pui pian chama ani wang chuan in chung chu Chhiahhlawh ho chuan moi takin an lo chei me ka Henry nu pui chuan thil hi in van ti thiam lo tak tu ma hian in mo phurna in hlen zo lawani hi ti te chuan an na thuk chu alawan khum le bor bora abasal Henry chu akia chuan lo kalin thil pe karun beta a pian cham che pai le du tak ti pa chuan a thil pek chu a han pe a an pui chuan lo la in a han hong ta a chu ta chuan a mel chu lo dur ngal khupin nilo adita a Henry chuan enga tinge ni i du zong ani lovem ni tia lo zot vatin anu pui chuan o ka du zong ani lovani alo ti deu maka Henry chuan ma che paun sing khan man lai ani sin engtin nge du lo thei jok lo ti le in anu pui chuan zanina ka dress chu nen enjam don lawani avan pui tak ka kor lavender rong nen chuan enjam don reng lawani engtin ge ni ta ang diamond zo ka du ni engtin ge ka du zong te isha lo thei jok ti in a chap tamaya Henry chuan ma che diamond chu tam tak inei sa renga lom alo ti le po chuan anu pui chuan ka nei sa te chu mi ten an mu to lom ka pian chama hian thil hlui in bel turin min du mo nang hian min ngai sak na reng inei lawani min ngai sak lo reng ti in abasal chu an khum ta bor maya Henry chu a thin rim ve ta a thil tam ta ka ti sak chung che po in lung oi na reng nei lo mai eng thil ma hian nang hi chu atilom zongai do lo che ni hi ati ve ta a anu pui chu langoi du chuang lo chevin Henry ne na chuan nang ang pasal ka nei che hi chu ka van duai ngot mai min hmangai lawani hi min hmangai ni lang chuan heng thil ile ma po hian ka du zong min zot ma savyang chu ma che itimya lawani itilo reng atile ta buan na Henry thinin atwar ta bik lawa itu soi hi ka ngai thareng pe to love ti pa chuan pon lama chuan akal chuak zui ta a anu pui chuan loading ro te pa chuan a chui ve ngal boka ma che Henry chu ading du bek mi alawa anu pui chuan ka du zong ta ke man ka le du lom paun sing khasanga ka mamoni atile po chuan Henry chuan angai sak du to reng lawani kong kabula chuan mar thai chu loading in mar thai ne na chuan zanina ka pian cham lom nan party ka bwa sei do na zanin chu i hom ma thei do na banya o lo shi sang che ti in a shil zui boka chumini chuan
mar thei le a pasal ma ka chu an ha tholo ka ra chuan in mu in hun hlim ta kha an mang du na anum dun la chu henrin pui chuan lo mu ve rengin alo thi gru a an nu pa an hlim dun mai te an in hmangai bek mai te chu a o awang chuan a na chang chuan alo thin rim ve ringot ani an Rethei te lul ve nen engtin nge an hlim thei jok le an lung oi mel ring mai bok si ti ten alo ngai tua neu wa ani la chuan adu piang nei thei ma se lung oi na tak ani thei chuang si lawa chu thil chuan angai tua na ati buai ru ta hle ni kha chu pona alo la chuan Chhiahllawh pakhat chu akianga aron kala kapi mi pakhat midang lam tang mai in mu che du ni ani chuan thileng moni tia chui mek la chuan ami chui pa chu an ke anga chuan aron kal ve ngala thuru keng kim sia the na lung hlu ka ne ni ti in henrin pui ne na chuan aron chui ta a chuta chuan henrin pui chuan mar thai te no pa chu ngai tua chuakin ole athavia wing ka ringani ani hi an Rethei chunga an hlim thlat reng chan hi ka the chuak thei do na ni ti in angai tua ta a chupa ne na chuan ole ithil chu kalo le nge atita a chupa chuan paun zamana ni tia soin henrin pui ne na chuan lunglu chu apeta ni chumini ala la chuan ani chuan chu magic lung chu mar thai ne na chuan pe in hei hi magic lung ani hi in ina wadang che ti in ashil ta a mar thai chuan lo lang mai chu a she dewa ma che kalom viau na kapi kala thei lawang alo ti chuan henrin pui chuan ka phala ka pe che lom chu wang chuan engma choi buai lovin in na chuan hon la wadang che ati chui le ta a mar thai po chuan anya du ta bik lawa tlaya atna te a zo nuwa anina ho chuan ma ka chu ina chuan alo sa reng tu maya tlai lam chi bai le ka pasal du tak a han te chuan ma ka chuan alo la ho alo la ring lo nge ni du ni alo phuna sa hle maya ilo pan ho ma ve du tak ilo thlen ka lo la ring reng hle nem alo ti ve vata mar thai chuan enge ni lo wai pui me ka kha eng thil nge ni a han te chuan ma ka chuan ma ni lo alo ti deu tlata mar thai chuan eng thil nge moni thuruk le mak min shilte ati seka chuta chuan ma ka chuan ilo thlen ma lo pe fel man ka tuma chen mole ati ta a mar thai chuan henriana pek magic lung chu dokana da nu in apa salin thil alo buai pe mek chu enge ni sia tum chuan a khuna chu a han hong ta a chuta chuan le a thuk o nge mai chu alo oma thuk thar mo aleina poisa kan ne lo ti moni kalo ti sin a han te chuan ma ka chuan du tak a thar ne hleinem a thar leina tur ka ne si lawa chuwang chuan mi man nu karon le tamai ni atita a mar thai chuan kalome o du tak a hlui bo ni se ka tan chuan a thar hlang nen tang lam na engma ong lawani ti in lom thu alo sei mol mola ma ka chuan ehlim mel ka mu hian ke pu ka hlim ta ka setani alo te zui vele boka ti chuan chumi tu ka chuan ma ka chu jinga han tho chuan pona ka chua ka abe se lo tang mai thil a mu ani ngei turani ameng phong na se tamaya anu pui mar thai lo chua chuan ama ka van ti tak hei hi kalau be se lo reng a han te chuan mar thai chuan eng thil nge ni ti in alo chu ta ma ka chuan voi engi mo zat kan huana hian thei hai kalau phun ve to thina ma se apui ling zau ngai lawani a han te chuan mar thai chuan ni ka Chhiahllawh chu engwa thu na chui nge ni ti alo zo hle in ma ka chuan nimin tla thlen khan kan huana hian thei hai kung alo mi alawa ma je ni zana kan muthi hlanin alo mani nge don so ti ba chuan thei hai kung chu a kok ta a mar thei po chuan lo en ve ngalin ani po chuan mak atina sa tamaya
magic lung wang kha ni nge don hi ti in ma ka hne na chuan a soi ta a chumini chuan Henry nu pui hne na chuan kapi magic lung min pe khan thel mak tak mai min ti sakani tia soin an huana thei hai kung zan khat chung la ka alo pui len tak dai mai dan chu a soi ta a Henry nu pui chuan makalo tina samaya kha magic lung khan thuruk te mi shel do ni moni kalau tia mi Rethei tak ni chunga in hlim em chan hi ka sian du ber chu ani chin mole atinwa no a apin dan chunga atlareu le athum no man tau tak tak mai te lunglu te thil hlu le man tau tak tak atlar del dul mai te chu mar thai chu en kwal ter velin heng thil zong zong hi kaneya ka du du ka le thei zel boka kan eng ringot po hi aman hi idam chung po in nang hi chuan i thok chuang thei kher lawang ma se chu tiang ani chung po a i hlim reng mai le i pasal nen inin ngei em reng mai hi makka the ni engtin nge hetiang hian inom thei ki in azota a mar thai chuan thil danga lo chang lem lo chuan kapi magic lung hi pek let le idu em ti in alo zota Henry nu pui chuan o du e khoi mi lo bile ro alo tia ti chuan mar thai chuan magic lung chu a bele ta Henry nu pui chuan atlareu dan hmuna chuan avada ve ta a katlareu dang te ngai to chuan engtina mai in lawa ma se min le ke tu khan magic thil ti theina thuruk sia theina in nei ni in min shila thuruk chu min sia tir ngei turani atia chutia lo tong mol mola chuan Henry chu pindana chuan lo lutin tlereu chu i lom te tuna phe chuan mishing ang mai in i beta mol mai ani mo aron te lota anu pui chuan he hi ishat nge anga ani atila chuan Henry chuan tuna po hiang katlai der dunia o min me boy reng lo te kha herang ka chak hi uluk takin lo da chang che tia suin aip ken la chu apita a an pui chuan Henry tuna ka tin mun hi katan hian ashum dan tu le anenom dan tu zia hi engai tuwa vela vem ni alo te chuan Henry chuan ani te chuan in chunga hian ti tu ten dap vela chauka e rong te bol vela Chhiahllawh te puta thilengkim darimot lo hian iti theitok te lo ti ve te tum da che ti chuan ni itum to yanga nangma poin nuami te zo kang chu alo ti a an pui chuan lung oi lo zet mai hian nang hi chuan min ngai tuan reng in nei lawani min ngai sak lo reng alo ti le muara Henry chuan i ngai dan ni ngai ro ti pa chuan aka san zui ta maka an pui chuan atlereu chi sang te chu han thler kwal vela anga em a ma se chung chuan anu nan ti hlim zo chuang chelo ti chuan chaukalama chuan kalin mar thai hne na chuan martha mi ba te hi chuan an nu pui te hi an du in tir an tuma Chhiahllawh ang chewa an en thin ani i chau vela vem ni ti in azota a mar thai chuan nilove ma ka chu tiang mi chu ani vela vani ti in alo changa Henry nu pui chuan chu tiang chuan ingai tak meu mo ani le i pasal ma ka chuan thakha chungin e rong vo eng zan ngi abol ve thin voi ni khat vel ba abol do ni moni le ani le nang ve thung hi helai muna ni le ngat na i tho zo nuwa po ni tin jing le tlaya e rong i bol reng thung ni lom ni chu om sia chu i pasal chuan Chhiahllawh nga chau angai che ti na ne chu ti in a han sui ta a chu mar thai po chuan ni ria wa sian na alo nei ve ni chumi tlaya po chuan ina a ho nuwa po chuan Henry nu pui thu chei chu ngai twa chui rengin a pasal laka chuan alom tawang bik lawa ma kan ina lo thlen po chuan ai nga ma chuan alo por ve ta hle maya ilowan ho har ve khoyangi kal kwala ti in alo jota ma ka chuan a englawania ka thian ti hovin me pui che puya min so ma kan ti kha tu ema chuwan chuan ka kal ve tamai ni ti in alo changa mar thai chuan iwan nei bik te ti hian nang chui thian te ki anga po
I du dan danin ilaleng kwal vela ke ro chu na ka thozo nuwa pu ina uma e rong ka bole zela nga ya kanula lai thian te kha engchen nge ka mu to lo pu hi ka she phak to lo wani alo ti deuh khera ma ka chuan in thiam lo takin min ngai dam ro ka thiam lo wani alo ti ya chumi tu klaya chuan Martha in anina thlen chuan ma ka chu ina chuan lo tu in e rong alo bola Martha chuan engthil nge ti a tia chu tin ma ka chuan huan na thok tu then khatin zanin lai chu I hot lai deuh don thu min shila I chaw don e ma ti in e rong kalo bola ni ti in alo shila Martha chuan chu ti thavia wa ilo in ngayang chu ti ro thakata hian voi ni khan ba e rong I bol ve ngai lawa chu po chu ti tha in ti via si a eng tiang takin nge kan na hi a ha thak han she vela ka du ni nak tu chu kan na in thot thlengila cha ang nangin kan na thon hmuna po e rong bol te in chung ti fai na te ilo thukanga in lama chu na bok chu I chun jom vele bokang chuan ke in na ka thok ve thungang atita a ma ka po chuan an pui chu alung oilo e ma wang chuan alo nial bi klem lawani ti chuan chumi tu ka chuan an na chu an hanin thor thleng ta a ma ka chu an na thona chuan in chung lama chuan omin e rong bol na hmuna te chuan e rong bol te alo pui ve a in vel te chu alo ti fai ve boka Martha ro chu huana chuan na thok tu dang ti nen na an thok khowa atira chuan ati thei ve maya ma che chuna chuan a chaw em der to maya an na tho pui pa la chuan Martha klemin han chang deuh te I thok so lo mai ti te chuan alo nor ve reng bom nen shiu ma ti ta em a achang le thlai chi bala to ro ti ten atir boka Martha chuan chaw tak chungin thlai che chu avala a chumi hnuwa po chuan nim lo to sang deuh to te chu a han chem bul le ta a ni ase em mai bok chi a thlan tui chu a far zoi reng maya a shom te lu tuk chu a chap lo chau tu a chuti la chuan a pasal ma ka chu a kya nga chuan lo kalin in tur vo tui tang mai aron peta a chu in tur chu lo la in kawan lom tak ka tui hal to lu tuka alo ti mol mola ma ka chuan he thei tui vo tui tang mai hian I ha ati dam sung in ka ring chau kalama kala kho sa thang lo na a in turatan ka thei tu pa ka siam ve ni ti in lui var chung in alo suya Martha chuan mak in na tho hi alo van ha thak em ve atia ma ka po chuan nang po mo le e rong bol hi thil ha thak ani lo beng mi a hlei nem tu na chuan nangin wan na tho zia I she ve to a ke po in chau kalama na tho zia te ka she ve to boka a thavia wing ka shia nak tu ka chang chuan kan na ve kan thok le to zo do nia tu na chuan thil thar kan jir ve a kan tan pu a thavia wani alo ti ol sam eta Martha chuan ka ti palu tuk mak alo ti a ma ka chuan nelove Martha in thiam lo ma te che I thil soi te kha thil dik lo ni chuang hei nem tu na chang chuan ke pu in lama che pui ve zel che ka thum tunga ti chuan na I tholo ka ra te I thian te che nga len kho thon na hun te I nei ve do na lom alo ti a Martha chuan I ti tak takem ni ma ti a lo zo tin ma ka chuan o ti tak take he tiang hian ngai tuana chang lo shem ma ila thatur hi nia ati le ta a Martha chuan kalomi o mak ma se azong chuan ka phu reng lo che ni ti pa chuan ma ka chu akwa ta a chutia an no pa a lim taka anom lai chu in chunga chang chuan Henry nu pui chuan lo thlir reng in chutia ang din hmuna po an no pa anin hmangaya anin rem em reng mai chu makati in alo odrul hle ani magic lung an nei po ni si lawa engtin nge an thlim em reng thei bik le ti in atong chuak ta hlol maya chu ve le chuan akya nga chuan magic lung petu kha lokalin an ne na chuan an hlim chan te anin lung rual em chan te hi magic thil wang ani lawa
hetiang anga nuwa inkop rem le in rem tak lim tak ani reng chan chu anin she thiam tonin an thil neya an lung oya thil haute a po lom dan an thiama chu ba ka mani ma sial na le mani chau in hmangai na an mani a hian aum ve lawa an mani a in an ko puite an ngai to in an ngai pui mo zo ka chu wang chuan nuwa in hmangai le in rem tak englai po him reng an ni the ni ti in aron soi ta a chu da chuan Henry nu pui chu a har chuak ve ta a chumi tlai a chuan ale ti ngai reng lo thil chu ti in a pasal tan chuan ama chuan akut nge in adu zong tak chang ala ur sak ve a Henry chuan chu chang chu han e in e heu arim chu a han ti chuan anu pui chuan o ni e ke ma siam nge ni alo ti vata Henry chuan kalomi o du tak avan tui em ve nangman ikut nge i siam sa ke lo na hi are to lu tuka kalau e chak to lu tuka sin atita a anu pui chu adin deuh hlua ya wan chuan enga tinge din ka kianga lo thu in lo e ve da che thil tam tak shil tur che ka ne ni atile ta a anu pui chuan du tak zanja e zuwa zana po na thleng hnuaya kan thu don do nim ni ang ka phun noi mi ala wanga engma ka zoi se lawang atita a Henry chuan makati em a ole te reng mai chu thusia nuam tak mai ani chu alo tia an pui chuan ari ru in henge hi magic chu alo ni chu kani hi magic lung lama ani lawa kari ruput mang hi alo pui mo chu kani thileng kim ke ma cheu in hmangai le ke ma masia ta ka ngai tua china wangin lung oina kani ngai lawa tuna chuan ka pasal du zong te a hlimna tur te ka ngai tua chuan ke pho hlim na min petani hi ti in angai tua ta a ole ke ni bu in he hi kan ria theu a chani mani masia lutuk te mani chau in ngai tua te mani in hmangai lutuk te hian midang te tan kan ngai na tom the ngai lawa chuwang chuan kan chen pui te kan nu le pa kan unau te kan nu pui pasal tan te le kan chian te tan po mi ngai na tom tak mai kan ni the na tur tan chuan ke mani nuam ti zong le kan hlim na tur chau ngai tua lawa midang du dan te an hlim na tur te kan ngai tua pui zok hi angai ani khovela kan la chung chuan puisa te hi apoi mo em mai chi a chuwang chuan mi Hausa te kan ngai sanga Hausa te puisa tam tak nei te du Rethei te hi thil nuam ber le limna min hlen tu ber anga mi tam jok chuan kan ngaya om po a om viau reng bokani ma se miril ru se lo tan chuan Hausa po in om zia ane chuang lawa engki malung oi thei mi te an chunga thil thlenga pianga te lom dan thiam te an nei to ka lung oi dan thiam em te hi khovela mi hlim thei ber an ne zo kani chuan apoi mo ber chu e chuan nei tu e chuan nun nei tu ni hi ni e chuan nei tu chuan e chuan wangin engki malung oi dan a thiama Rethei ma se e chuan wangin a hlim thin chu a hlu em a e chuan nun nei tu kan ni tak takem mal som na kan dona wang chawa hlim thin nge kan ni e chuan nei tu kan ni awanga lom thin kan ni zo ke mani theu kan lo ngai to thar le theu do nia ole tu na chuan pathian thu thiang hlim mi ilongai thlang u Timothy a thun khat bungruk na chang rukna changin kan chiarange pathian ngai sakna hi lung oina tel zongin lok na na sata kha ani reng ani khovela hian engma kan lu pui si lawa engma kan chwa pui thei bok heklo nima sela e tu le sil tur nein chunga chuan kan lung oyang amai ro chu hausak tum te chu thlem na te thanga te a thlak tak le ti kholo the du na tang taka te an lulu thin chung du na te chuan chia na le boral na chuan mi te atipil thin tang ka sum ngai na thi swatin reng bul ani chi a chu chen khaten an ota rin na chu an kalbo sana an mani le an mani lungai na tam takin anin chun tlang ta chuka sumboy lu le tan hi thilol sam tang mai hlom tang mai ni bok ani a chuwang chuan duana khura kan tluk lu lo nan
pathian nge na apui na dir reng fawila sum do lutuk te thanem ngai lutuk te pho hi setana manruwa alo ni ve reng the ni chuwan chuan kan e zon na konga te kan sum do na te kan na thona kong tin renga pho ni che pathian thi in apui Chhiahhlawh em mai la kan ngai tuan thi hi duam na laka event tlat zelang u